nu tak tak main ka doctor hu fans te tana thulomom mai ron chuaka doctor hu part somnga le parukna endu te chuan fela ngin te in ke ni chon cheng som lekin kan zor ani te kha kanin shet tir nan le ani e tin kan nei na man hu vel kan nei ton hual chuan hei ai hen kan na te ti chuan thek pakhat le lok ka komina khan coiling dragon kharon tilero ti kha homa ni e coiling dragon kha keima khoi ma saber tu ni maila zoking animation hin lo ti ve tho wang le ke aya thiam jok wang te tin tima samaila kan pania kan da rol khan soite ein ang lo re kep dan te hi ein ang lo ka thina fe sak le buk do chu wangin ama ma se kada aman ti sun zo matum le talo nei son kima bukin karon khoi non le turanga yang ole information te in pek ve ti te a thavea tuna son wangling kan lo en ran to don ani ole patma salam pang preview na en le photang o ole patma salama khan wanglingan asol damai sto te siam thalein chuan ataksa asiam thatnuwa ataksa chuan lightning power alo nei ta boka chu mai chu ne lawin appeal post what if am kim thei ta bok tin wangling chuan daw hi min ti thei lo ani hi tia angai to lai te tin appeal ati fam kim nuwa chu pil thuruk in thup mak sak ziate chu pil atanga power run chuak gate ang tak chunga alwa daw azir dante kan en to ni kha chuan tuna part za somli le parukna thlir hona ilo nei liang ole part masalma kan mu ta kang khan wangling chu thunderpool a chuan alo la oma july thunderpool mang chuan origin power ta chu lo ti chakin alo thuam that lai kan han muwa chuler rang chuan pok na tak hanin siamin ma se chu chau chu alo la du tok lo apil da lu nu chuan july a chuan han thulein chumi huna chakna om ta chu han hip lia choti line universe a hian thunder hornbill huanglinga thunder hornbill ai chaklo jok chunga chuan mi pakhati lo chuangin thunder celestial hall messenger ni om tak mai hi ni chupa chuan thunder pulam panga puak lom chu han hrewe in chuti lai hmuna chuan mi omonom ti le engemaw tak a thleng ti chu han hria in rang tak mai chuan a zuk kala chulai hmuna han thlen chuan wanglinga thunder hornbill le apepet chu a zuk muwa tia thunder hornbill le tin in papeta changta han mu chuan mak han ti hlein chuta thunder pool chunga wanglinga loin cultivate lai han mu phei chuan he pa hi immortal envoy ve thoni don hi hantin wanglinga cultivation sense dana ascension cultivation nek ni in cultivation a hniam te reng nen ting e thunder pula lightning chakna omte hi ngatan ma ngai lo ang maya ala thut thei a hantia ta wangling chu ron neng thutin tia chumi a ringot po chuan chu cultivator chu han nong tol dorin thia phu chuak thot the ni tuna wanglingan apor man hi appeal ti fam kim atanga apor nei thar avoi khatna na aman chona ni a tin tuna cultivator lo lang hi sengong hu ani bok sengong hu chuan avoi khatmel na leka a cultivation in voi ta tangin yang jela ata thanghala tin adao po ati hing pahiala ni chu thil chu han ngai to in apor chu engpor nge shelo ma se chakhe ti le maya wangling ve thung chuan chu pil chu step 3 thlenna na thil thataka nei ti chu han hria in chuta ti hian han ngei to a kha gei ta kha na kong khar ke hleka tangin alu ta nia chuti chung po chuan hetiang emema por chakhi anei thei phania kha gate pumpui kha hong thei ni phei chuan apor chakdan tur chu engking tak nge nei ti ka thiam phak lo a han tia chumi nuin sengong chuan ti hian han ngei to a mitmeng voi khat leka ka tharau ti selek lek tu mitmeng kha anti in chu chu man lion soithin legendary dao nightmare anti mai kha anelo mo hantin chuta anung ko zui thei ni chuan kadam chunga van nei na ro pui tak ani don ni ti chu han ngei to in ta rang tak mai hian senior hantin chi bei chu han buka wanglen tung chuan chason ei lo in sengong hne na engei du han ti do muka chuta sengong chuan in hmel hret tir han nein southern domain na sengong tlanami sengong hu ani thu chu han soya tin lightning immortal envoy a second rank ani thu chu han soya tin a cultivation po chu han soi nalin ama chuan young real stage a stage 3 na ani to a
anung a zui du thu chu wangling hne na han soya wangling a thung chuan karong bol chu idu mo tia lo zotin sengong chuan o a han tia wangling point ama cultivation niam je chu hanin she in wangling chuan a aura awanga alawani chu han ringa sengong hne na chuna cultivation niam je chu han soin wangling thung chuan ti hian han ngei toin chu sengong hu chu ama in yang real lai lo thleng to ata na tangkai dan tur chu han ngei to in suti lain sengong hu chuan wangling hne na chuna hnung zui chu lo la dilin patsan don lo thole ata na arin nom tlat don thu chu han tiam nan le a ma se wangling thung chuan nekina a patsan huna ata na a lo om dan tur chu a lo ngei to dei thung chuta sengong bok chuan wangling hne na chuan ani lo po in a breakthrough dona a bola om tal tur chuan a han ngen le a wangling thung chuan a thei lo lo ti le in chuta sengong chuan ati tak zia lan tirnan adao sol chu apek tur thu han soin han na chuaka tin adao sol mang chuan a hain tiam zui zat bok kumsang kha chung irong mi bol tiro han tia wangling chuan chu thil chu han lain adao sol ape meile tin adao sol a kota om nu chuan alo phatsan le ni point atana lo om don to lo ti chu han ngei tua arel fel ma le mai han ti in sengong hne na chuan in chir lawng mo a han ti le a ma se sengong thung chuan engtika ma a in chir ngai lo tur tho chu han soya wangling chuan heta rang kalsan chu han zotin sengong chuan thunder immortal realm chu ein hung don ti thu chu han soin chumi ta na training turin karon kalani han tia wangling chuan thunder immortal realm in hung hun tur chu han zotin sengong po chuan kumsam tum nuwa ain honarin tho chuan aron chang vele mai boka wangling chuan heti hian han ngei to le kum ma sa a immortal realm khachu kain dona kong ma sa ani a han ti in tuna ero chuan thunder immortal realm chu ti in a soi zo lo ani chuta wangling chuan engponi se kakal nge ngei tur ani tia han ngei to in chuta wangling vek chuan sengong hne na lut tur ta na dan siamo omem tia han zotin sengong chuan hian lo changin ascendant lake stage peak le anhoilam zongon vain alu thei thu chu han soya chuta lightning immortal temple sacred art mangin step through cultivation chin po om je chu nirvana chin tinani annu ve thei thu chu han soilia ma se han tin achung lama thung chuan nirvana lim art state chin bak chu divine technique tu manan man thei lo thu chu han soya ani lo chuan herium mi achim tur thu chu han soya chuta wangling chuan chutiang ani chuan tia han soin chu pula chuan han kal phaya chuta akepen tina chuan pressure ta chulo na zelin tin lightning po chu ai maina chak jok zelani wangling chu han kal phei zelin avai chuan step zala ya kal toni ta sengong chuan wangling step zala ya kal han mu chuan ro pui ro ti hlein senior tan hian thandar chu ngatal man lo ni mo han ti in ka senior hi sakna in thu ro pui tak mai chu lo ni hi a han ti a chuta sengong chuan ton truma ka master turaga than hi thlang sol don we han ti in chuta chu thandar pula chuan han kal vi a pen som le ka han kal po chuan a har satral to lai hmura chuan thu in chu thandar chu han hi pa ma se achak ema wangin sente apu su khialani thandar pula kal hi ti na mai mai ni lawa ba ngai tan po thandar pula lu rong thi har satakani tu mai ba ka wanglinga thlenchin thleng phai hi chu devei dor tu man lom lo ni chuta sengong chuan apu war full in han nei se chuan pen som nga vel lek te chu atan chun har sa ni don no thu chu han soilia ning chuan thandar chu aya han hip na zolin chuta ti hian han soya lido ji ka bei tum khan ka seven sword art kha ka mang na sal tuka han tin chu wanga ama origin power akang zo de vek dan chu a han soya ama sabera chuan origin power ti kang to lakle le tum chu wana lon tumang mai har sa nia ma se wana ithak tak main ke chuan lightning soul ka nei hlawa lightning essence art mangin lei chakna hi origin power a ka chantir thai ani a han tia chu wangin ka chakna hi thei to pa ka ti dam le watanga yang a han ti boka
sin kong chuan wangling an chu ti em atam lightning a hip a han mu chuan aman chu tiang chu han ti ve tum se chuan a sola chet ngei tur thu chu a han soi deuh sapa ta ka senior chakna hi chu hria thiam theilo khopa sa ani ate ta hiala chu ta tang chuan kum ni chu a han liam le a pon lama thunder lightning om te chu wanglinga origin soul ti puitlin nan chuan a chak tok to lowa chung lama lightning om te chu wanglinga origin soul siam that nan chuan angai ta ni wangling chun ti khanan ngai to in ka chakna man mo taka ti dam ka do ni chuan a thuk lam chu ka panangai ni ti in a han pen le a chuta sengong chuan wanglinga thawa a thuk lama pan le chuan mo in ka senior hi a chak dan mu turin kum ni chung ka hak to tuna chung ka mudon ta e han tia wanglinga chu han kal le in ma se step som chu a pen nu chuan a han ding le a chuta sengong chuan ka senior chung te step som chu kala tia lo ngai to in amaloka aura ra pom takha awan nei wang me me em ni jok ti ne lo ngai to chu tiang lo ni chuan kalo in tiam ve to na te kha tan chuan loi thak me me lo ni don ni mo tia lo ngai to in chuta wangling chuan ka chakna zong zong mang pon ka lut thei don lo ni hi tia han ngai to in ma se be don mai chu la tum ho lo chu tianga akal loi zel awangin van lam tang te po chuan pressure hi aron chok boka wangling thung chuan chu chung po chuan be don na tum lovin har sa tak mai hian a han kal le a daw choi angai thlak la ya daw chu mani chu tang ran suk thina ni thu soi lai te ani chakna mang ringot ni lawa daw ne na inrem taka angai dan te daw ne na inrem hun a chau origin power chu a hip thei don ti chu a han ngei to da wangling chu a theina zong zong som khomin a han pen le a chumin hu chuan pressure te po chu ra in singong po chuan wangling in a daw sha thiam to che chu a lo sha ve thei ta bok da wangling chuan amit chu han mengin chuta chulai mona thil om zong zong lightning chen chuan ading ta thop maya wangling chuan lightning te chu han khoi velin chu thil chu dan le lightning dawa sangber ani tak zet ti chu han ngei tuin ta wangling bek chuan kum ni chung ka nga nuwa hetianga ka bei no hian tuna chuan ka thei ta ra me han tin step 3 thleng po chu a muthiam kur korin ani sha tabok tin dawa shet na chu mi bei le khoina na man thei ni lo ma se divine technique tam tak ai po apoi mo jok ti chu a han soi boka chulai lightning pula te po chuan adu to ka kal thei to in a thuk lam chu a pan ta zela tin avoi khat pen na ringo ta po chuan in teleport zung zung in rang takin akal thei ta bok wangling chuan chu pool thuk na lam pang pan chuan han kal ta zelin adu na lai hun tak mai han thlen nu chuan han thu in chulai lightning energy chu han hip chum zum le a chuti lai chuan wana portal hi lo in hong in chuti tang chuan mi pakhat cultivator tho hi ron chuaka hepa hi zan kong ni ni in lightning immortal envoy ve tho young real stage ve tho ni chuta portal tang ron chu pa chuan chulai mun chu anom ro le thu chu zaklo tak mai hian alo soi deuh ham hama chuta sen gong in zan kong li han mu chuan zan kong li mo han ti in chuti lai in zan kong li thung ero chuan wangling pula athulam chu lo hoi dein rel ru hian wangling chu a ora tangin lake stage a ascension vel ba kan lo ti chu han she in tin pula athu thei rot le thandarin atina mi lo chu eng treasure emota ka nei chu areng zui ta bok chuti line jengong chuan zan kong li han ko pa chuan helai mun hi om na mun tura ni lo thu chu han soya kalbo wat tura lo tin da zan kong ni chuan thamlo zet mai hian nang chu tungei ni ka ti line sen gong holek mo lo ni ti in chata chatiam tura handil velin mit athat wak to lo thu chu han soya tun ma in kalo to chati po kalo te ngil tre pani han dia ta han soi chun zomin kan sengong chu i cultivation po alo traniam to hle maya han ti in sengong chuan i bone tur om lo tia chuta wangling lam han pan pa chuan he no pang hi kala sengai me lo mai han ti in a ring ka him taka lu thei ni chuan thilmak tak inei ani nge yang han ti suya chuta engwangin nge min mu tir mai long han ti le lek phei chuan a chu chung lo om nin chuan chu lau tak mai lo omin chuta lau thong tak mai hian master a boi thak don hle mai
boin na sa takkan tok do na ni hi tialo au chemin bei torin aron kala ni hi hanti pa hian an thuruk kha asiani chuan kan top na ani ngalang hanti choi de uraya wangling chon a level san sia chu asia he pa hian wangling ro engemaw tak anei ani aring bok chu wangling chuan akal bo san ne mei thei chu hanring lowin ta sengong ho hne na chuan sengong ho hian arin om don ani chuan arin rom zelan tirnan ke himin veng nim ngei tur ni a hantia chuta sengong ho chuan asbir chuan na chuakin ama te kha chuan kan level in an wang khan ka do ve mai kha angai ani a ma se voina chuan ka ho tu ber hi oma engwang nge ka hlau tong che hanti in a aura chu han chho velia chuta zan kong ni ne na reilo te nei thule akal bo vat lo chuan a thi don tho chu a han soilia se zan kong ni chuan treasure chak tak ko tu asking stage me wangin inun na thapin nin bei chu I thlang mo a han tia eng fiam thu ngei tho a eng pen ngei nei chu ni ang tia han soin ma se sengong chuan eng dang soi to lowin khiro hanti pa hian na tak mai hian han veya chuti lain zan kong ni chuan avei chu lodangin ole ka beng che engdo thu ngei soi hi ka en du lom a han tia chuti lain lin zun chuan hlau thong tak mai hian in beita e lo ti in mai ba kha chen gong hu chakna chu atlak niam thule chen gong hu chuan an he arin lo thu chu lo soya chuti lain wangling chuan ti hian han ngei toin chen gong hu hi atlom hlo ni chuan zan kong li chuan adata bitum tur chu ama ani ngei don sia ma se tuna hian tan che don ringot se chen gong hu ten an ring hel alau bok sia chuta ti hian rel ruhan siamin kalbo poni se eta om poni se a him don lo ve dan tur chu han ngei toin a sen gong hu ne na chuan ti hian han soya chuin beina chuna telve don lo thole tu thil chu nunga zui theina na exam anga ngai tur chu na han tia promani chuan nung zui tak ani don lo thu chu han soya ma se achak ve thung ni chuan adaw sola peklet ngei tur tho chu han soi boka chuta kam sira thi chu han hoi fai pa in my lord a han tia lungai lo tur le ati tur chu azo fel ngei tur tho han soya zen ni chuan sengong in my lord ati ti a han hriat chuan my lord a han ti in he no pang treasure hi nangma khomi du wangin atana rin omangin lemi changani mo a han tia chuta ke himin tha tumin min labaya han ti in anoi za thak hle mai han ti ba chuan slash tam tak mang hian a han beya chuta chung slash cha chuan sen gong chu fu pok popin ma se mak tak mai hian sen gong chu slash te mai chuan alo la that thei ho lo chuta sen gong chuan pil engemaw hi han se ke deurapin a lightning chakna te chu a han som khoma van borok te po chu a thak thei hialani chuti lain wangling chuan sengong in thunder summoning art among ti chu shein chu thunder summoning art aman chu a chakra hle thu chu han soin chu thunder summoning art mang tur chuan origin soul mangin heaven and art chakna ala khoma chu thil chu chakna ro pui takani ti asia ma se sengong in aman lai han mo chuan chu thil chu alafam kem lo na lai shein chu thil amana tang chuan fel fai si lo lai om ti po chu a hret bok wangling vek chuan chu thil an ngei to wang hnuin chu thil ti fam kim dan tur le asut kiang dan tur chu a hret bok anin belai chu han chol deuh detin sengong hu chuan ama tang to a amin ngai lo thote ma se voina chuan achak zo ka ne ti a fia ngei don thu chu han soi khum deuh sakin tin jangli ne na chuan skills anei ve ti apom ti chu a han soi ta bok chuti lain wangling chuan sengong hu chu alo kowa chuta wangling chu handin chu pa hian chu a technique man chu thunder divine technique de ma se achak na tak tak a man chu thei lo thu chu han soin tin adao le aril ru te po chu alain zom lova chu wangin a lightning power tak tak chu a man chu thei dan tur om lo thu chu a han soya chuta singong chuan ni e my lord han ti in chu thil chu atan na le alati form kim thei lo ani thu chu a han soya wangling ne na chun zirtu ram turin a han ngen zui ta bok chuti lain zanni ve thung chuan mi pakhat dao le rilru athan dar te ein zom tur mo han ti in chuta chung chu tu pon an shelom han ti pa hian ma se cultivation sin kong chu a fia lo emema chu wangin tu ma hian kong dik chu an shelo reng ani
han tiin chuta rin lo mel zet mai hian tu point ka tiang thu te chu fialo do soin an thiam ve vek thu chu han soya ta lebele changzel don mo han tiin I top dan tur chu ke en chak hle mai han tia Wangling thong chu in ring tok ti shet zet mai hian boruak a chuan han thok chhowin chuta akota lightning om chu sengong lampan chuan a han pen phea chuta chu lightning chu sengong taksa chunga han lutin sengong taksa chunga chuan in and yang symbol hi lo langin chuta abodi lian pui mai chu ron sia mineral lang tabok abodi po chu atek zoi zoi theini Wangling chuan tikhan a thiam tuem han tin chuta alang theilai da bo tur le a chungril en tur chuan a han tia a source a bul pui ber chu zong tur chuan han tin chu chau chuan I boina chu su keng theyang a han tia ti chuan in be kher lo bin a mel ma te chu a ne zung zung thei don to thu chu a han soi ta bok chuta sengonga sakna chu voile khata lo pungin force na takhi a han chuwa chuta zanli chuan avamak ve han tin sengong hian dao omzia a thiam mo han tin sengonga dao chakna chu amak lo thule voile khata apun na satle dan chu han ngei to ta wangling lam chuan hoile in wangling chu ascension stage ai sang dei ani chu aring tabok atak taka a chakna chu te sen rol ani don lo hi ti han ngei to in sengong a thil ti lai te azo chuan wangling chu chibai han buk pa hian kai shoina awangin lom thu han soya chiam thar le angmaya a in she thu chu han soin a she thiam to thu chu a soi ta bok chuta zan kong ni chu in beile tur chuan a han chau hal zat bok ma se zan kong ni chuan wangling chu powerful mai ni tura angai to tla ta wangin lau mai hian wangling chu chibai a han buk vele nuwa a shed lo wang nei thule ngaidam sam tur chuan a han nge na sengong ne na po chuan alom pui thu chu han soin master thatak anai thu chu a han soya wangling a master an thei chu pathian mal soma dik takani a han tia thinlung taka alom pui thu chu han soin chuta thunder immortal palace atanga kauna lekha adon to thu chu han soin ani pani hena chuan tuna tang chuan nangni le ke ni chu messenger ne to in kan to khau tong chu han ti in an pani chuan kal san tabok ti a kal nu chuan sengong chu rang tak mai wangling bula chuan han kal na in my lord a han tia wangling thung chuan chu kauna lekha chu enga tar nge ni tia lo zotin sengong chuan wangling ne na chu thil chu immortal palace atanga kauna ni thu chu han soin tupo candidate ni ne nei te chuan an don vek thu chu a han soya immortal palace on ma thlathum oma messenger position hun rok om chuan in el na manga thlan chu an ni thin thule ma se to na jang kong ni thil ti theina nen chuan tu mun chu luange tum aren thu chu han soya wangena ma po chuan chu thil chu ma chhan turin in toi siam angai hle thu te chutia ain khung bo chunga boina lo thlen pal the wangin transmission jade slip chu han na chuakin chuta wangling ne na boina anai chuan chu thil manga thuron thon wat tur le lo thlen wat tur thu chu han soya chuta long pakhathin na chuak lein chu thil chu southern domaina munbi kim chang taka in ziana map ni in akal du na kong ko mu na tangkai hle tur thu chu han soya chu thil te alak nu chuan kal to turin a han tia chutia sengong akal nu chuan wangling chu pula chuan han thule in chutianga dai tak lightning a hip nu chuan a thunder summoning po chu adu to kang energy lo hip zo to in tuna chuan a limited thlen to wangin chu energy te chu a hip bel thei to lo ni wangling a chuan ti hian an ngei to in aya ma som bela du ni chuan adot le tan step 2 a kai nge ngai don ti chu han ngei to in chu mai ba ka tuna chuan element panga te anei kim to chuta achala chang chuan pil chu han na chuakin in le yang te chu alain kop thei tat lo ti chu a han ngei to chu thil chuan nge enti ra tum chu han ngei to zum zatin chu pil chuan enge dang amamo ni theng han ngei to in chuta chu pil chunga muen om chu ala him nge him lo a han ena muen sol ero chu ala him vekti a mutabok him mai ni lowin a ma ain a ngetin a thazok bok chuta apila da thatle nu chuan immortal palace in hon nan kumsom ni alanga ya wangin wangling chuan chumi chunga atana poi mo chu breakthrough wada ngai ti chu a hriata wangin amep mang chuan mi na planet an ro san to mun
cultivator hoina an tawh pawh vak lo na hmun chu a han en a aduang tak hmun chu hmuh in chu hmun chu mihring te chen na ni a cultivator hoin an tawh pawh vak lo tih hriat in thlawng takin a in cultivate thei dawn a ni tichuan a business chulai hmun lampan chuan an kal ta bawk ole khati zawng kha ni a khawngei takin milo like a milo subscribe in midang te milo va share ve dawn nia chuan zoking animation in coiling dragon kha ron tih tawh lo kha tum tak tak ni dawn chuan ka ron tih chhun zawm liang chu mai chu ni lovin renegade immortal hi ongoing ani wangin chumi karlaka chuan celestial above all pawh kan ti mai thei ni in comment dahna zir leh like tu tam dahna zirin